Thlirtute chibai leh vek ule. Awle tun tumah chuan Africa hnam mawl Hadzabe te nunphung leh chet dan hrang hrang te kan thlir ho leh dawn a. Tukinah hianin ram chhuk turin an insiam leh mek a. Tukinah chuanin sakuh an pel ve thung dawn a ni a. Sakuh an kap a, engtin nge ei an siam a, engtin nge an veh dan te hmuhnawm tak kan thlir ho leh dawn a ni. Aw veh phei them them a, a hmu nghal mai ang em, a kap thei dawn em? A veh uluk khawp mai a, nge an dawn aw a hmu a tin phan phan a, a va kap pawp mai a, a fuh ang em aw? A fuh chiah lo deuh ni maithei. A hmanhmawh lo em mai. Anni ho hi chuanin sa an hmuh reng reng hianin awrawl nen ui an hruai bawk a, ui nen tikhan tangkawpin a han bei nasa thin khawp mai a tikhan an um chep an dang chep a, engtin tin emaw an tihlum ve leh mai thin a ni a, lehlamah ah an sehhel ang reng khawp mai a. An sa beih dan pawh hi a dangdai a, aw thawm an hria ni awm tak a ni, an awm tin hria, an han hual nghal a, tikhan a then lehlam atangin an kal a, a then lehlam atangin tiin a han kal hual vel a, aw a hmu nge ni tin phan phan mai, a kap fuh dawn em aw a tin nasa khawp mai aw kap zawt mai a, a fuh ang em aw, ui pawn a bih nasa mai aw vawi hnihna kap leh nghal a. A kap fuh ang em? An um nasa mai mai khawp a, an tlan nghal dawr dawr mai ui nen tian an tang kawp a, an um thin kan tih kha. An tang tlang viau zel a, inphatsan hne hne an nei ngai lo aw, an hmanhmawh tawh khawp mai a, tlan dawr dawr mai. An dang chep hman leh ni awm tak a ni a, helai hnim buk hnuaiah hian tin nasa mai a. Aw an kap rual hle mai. Aw hei pawn lo kap ve leh hmun khi zim tawh ropui mai se aw kap leh ta. Thal fang an la leh a tikhian a inchhawp ruih zel mai thal fang hi. Aw kap leh a an kap zawt zawt mai. A fuh a mual mual chu awm tawh ang an kap nasa tawh em mai. A va bih hnai a thal fang a va chhar a. Tin leh phan phan aw kap leh ta a fuh ang em aw kha kha chu uluk khawp mai a fuh ngei tura a ngai phawt teh ang umm a thal fang an la leh a a la thi chiah lo nge a tin leh phan phan a aw kap fuh thei dawn em aw tin nasa ut bei uluk tawh mai aw kap leh a mahse hnah khi lo che lo lo mai thingtang hian thal fang hi a la leu chak khawp mai a, kah fuh chu har viau mai thei. Tunlai thiamna technology sang taka thal fang leh thal te hi siam a ni lem lo a, hei vang hianin duang taka kah chu har mai thei a, an kap hlum tawh nge mawni han bih dak dak mai a a karah aw khilaiah khianin a awm a, a lo hrap nasa mai a, kan kap fuh ngei chuan kan hria a. Tih a te hei a han en a, pakhatin han bih dak dak mai a, a rawn khai chhuk nawlh mai thei ni. Aw, a thal fang zawk a ni maw han lak ni. Khilai hmunah khian a tlu chiah lo nge maw ni aw, bih uluk khawp mai a, a la awm ngei chuan an hre bawk sia. Aw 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 rawn khai chhuak ta nawlh mai. Sakuh kuh phung ni awm tak a ni. Mizote hianin sakuh ah hianin chi thum ti mai ang kan nei a, sakuh ni vek si hian kuhpui tih te, kuh si te, kuh phung te kan ti thin a. Hei hi Mizo chuan sawi dawn ila kuh phung kan tiin a rinawm a, lian tha khawp mai sakuh ah chuanin lian tak a ni. Aw an sawi fiah nasa khawp a, hetianga kan um hianin man loh hi kan nei ngai mang lo a ni a ti a ni in la pasal tha ve khawp mai a naute ho pawn lawm an boss ber ni awm tak a ni hei lukawlh hi pali an pali hian tukin hian an chhuak a ni a. Tukin chu hei kan van nei hma hlauh mai a, rinai hmain sakuh kan va tawng hlauh mai a, a kuh te hi tian kan hnamah chuanin Inchei nan hian kan hmang ve a, mawi tak hianin a kuh hianin kan inchei ve thin a ni an ti a. A niin an kah dan an sawi a, lo hram dan nen aw sa an kah reng reng hianin an hram dan nen hian tian an zir nasa thin khawp mai a, chutiang sa chu ni a an ti a. An tawng hi English an hmang ve lo a, anmahni tawng deuh ngawr ngawr hi an hmang a. An kahna te an han en chiang vel a, aw hi thal fang pakhat chu an han phawi leh ngei mai a. Tu ber nge pu dawn? A rit thawkhat bawk nen aw a chawi nawlh mai. A chak pawhin chak a ni. An ni ho hi an fei, an fip tha hlir hian a khat ti mai ang an taksa hi. Aw a lawm leh khawp mai hei. A sak hram dan te nen lam hian an han zir thin a, an sawi fiah tumna lamah hian tian an sa sa hram dan an zir te hian zir thiam a nia. E a ke ah te pawn lo kap a nih khi. A ke ah te a. Nakah te, a darah te, a pumah te pawh khian an kap ni awm tak a ni khi. Tihian a hmul hi kan pawt fai ang a, eitur atan keini lamah hi chuan kan hmu ve zen zen lo, kan hmu tam lem lo a, sakuh hi tiang tak hi tam lem lo a, chuvang chuanin a lawmawm khawp a tui takin kan ei dawn ni. Tikhan an kal phei zel a, hmun rem chin deuh an han thleng a, eng atan nge tih dawn aw hei eng thing nge mawni lak ni? An ni ho hi chuan an bul vel ami hi thil awm apiang hi an hmang tangkai thiam a, hnang a hlai dawn te pawh niin a lang a tih dan atang khanin hi phel sin vela aw eng atan nge hman dawn ni? Eh a ke ah an phuar dawn nih khi a zawn zawn turin an siam dawn ni awm tak a ni mahni a putah chuanin tlemin a lian deuh bawk a ah sa kuh ah khi chuanin lian ve tak a ni sa kuh henglai Mizoram ah hi chuanin tiang tiat hi kan hmu kher awm lo ve hmu pawh ni ila a vang viau tawh ang tiang a lian hi chu. Dian zawn turin an han buatsaih a, an zawn leh dawn a ni a. An zawn phe leh lawp lawp mai dawn a ni. An ni ho hi chu an kal te hian kal hne hne ve lem lo. An kal vawk vawk mai a. An fit tha, an hrisel tha tih hi hriat a. Amaherawh chu a hma content hma lamah khan kan lo dah tawh a, an chanchin kan sawinaah khanin chawh rualin kum 32 ang vel chauh an dam a, an hnam ho hi. Tin, an population hi an tlem tawh em em a, 1300 atanga 1100 ang vel chiah an awm tawh ni a hriat an ni a, tlawh pawh zen zen lem loh te an ni bawk a an awmna lai hi an khawngaihthlak ang reng khawp mai a, an chanchin hi han chhui viau tham te pawh a awm a, tin a hma kan sawi thin ang khanin kan pi leh pu te khawsak dan nen pawh khan a in ang ang reng riau mai a tian an nun phung hi a awlsam ang reng a, hei hi Mizo ina khaupui kan tih ang chi deuh te pawh kha a ni ve mai thei tian hrui atan an han siam a, a ke te kha an han phuar ang a, an zawn dawn a ni a. Chutih laiah chuanin khawngaih takin viewers te Min la subscribe lo te khan subscribe button kha min lo hmeh sak ula, like leh share kha min lo hmeh sak zel ta ula ka van lawm dawn em. Hrui khaupui hih dan te nen pawh in ang ang reng khawp mai. An phuar uluk khawp mai a, a pit palh an hlau ni a ke hi tawi ang reng se sakuh hi. An han thil a chhin a, an vawk zawn dawn ni awm tak a ni a. Thing te hi an nei kawi thei khawp a, thing tuai ngil mar tha zet zawt hmuh tur awm lo. Umm tikhan a han zawn a. Tin, Hadzabe hnam lo te pawh nakinah chuanin Hnam mawl ho chi hrang hrang hi kan rawn lawr khawm ang a, tunlai hian Hadzabe hnam mawl ho hi kan han thlur bing deuh bik a, hnam mawl hmun hrang hrangah Africa ni lem loah pawh Ecuador lampangah te pawh hian hnam mawl tam tak an la awm a, chung ho chanchin te pawh chu kan la rawn sawi kai zel tur ah ngai ila, kan la thlir chhunzawm zel thei tur ah ngai ila, Pathian zara kan dam te nih chuanin hnam mawl ho nun dan hmuhnawm tak tak kan la en ho zel dawn nia. An han zawn lawp lawp a, an awmna hi a hla thin a, an kalna phaizawl a nih vang hian tawite amawn kal tih pawh hian an lo kal thui hman riau zel a, hei an zawn an kal thui viau tawh a ni, an zawn an va kahna atang khanin tian an awmna hmun an va thleng phei nge aw mai te pawh an chhem dawn ni awm tak a ni, khu la la tawh mai a, a fawhkai an han buatsaih vel a, thenin hei sakuh an lo pawt a, sakuh hi Mizo ah te pawh kan hmu thin a, Vakiria ah te pawh hian a then chuan an dah thin a, an ni pawh hian lukhum ah te an hmang dawn ni awm tak a ni a, hei hei pakhat pawh hianin baboon a kah vun in lukhum a siam a, kawr atan tikhan inthuam nan an hmang bawk a. Sakuh hi eng atan nge hman tangkai ang? Anmahni ah tak hi chuanin hei an la inthuam lem lo a, tin Hadzabe ho awmna ah hian sakuh hi hmuh tur a tam lem lo aniang. Hnam mawl thenkhat te hi chuan an hnarah te thil an thil tlang a, Khatiang khanin inchei nan hian an hmang ve thin a, lukhumah te an hmang a, anni pawh hianin khatiang khanin a kaptupa hian a siam ngei tura ngai ila, kan la en chhunzawm zel ang a, kan la hre chho zel dawn a ni. An pawt mawlh mawlh mai a, a kuh tha an lawr ve a ni. Chengkawl kher nan chuan an hmang ve kher lo mai thei a ni. Mizote chuan chengkawl kher nan te kan han hmang a sakuh hi a lo rem phian mai lehnghal a. Khatiang deuh khanin anni pawh hian an bul hnaia thil awm an hmanraw hmuh te hi an hmang tangkai thiam riau zel. Pianpui BA kan tih hi an nei ve tak tak a ni a, hnam changkang deuh zingah pawh hian awm sela awlsam tein an changkang ve mai chuan a rinawm a, amaherawhchu anni ho hi chu an inthlahchhawnna kal zelah hianin tia ramvah a ei zawng hi an ni tawp mai a, a baka hi chu tih tur em em an hre lem lo ni awm tak a ni. An han rawh dawn a, a hmul lian zualpui an pawt fai a, an han rawh tan a, engtin nge an buatsaih ve dawn? Mizotei chuanin tui soin kan lei a, a hmul hi kan han ziat fai mai a, awlsam tein tian an phih fai zung zung thin a, anni hi chuan an hmanrua hi an nei tha lem lo a tian an han rawh leh pawp a, an ziat fai ang a, an hem hmin dawn nge an chhum dawn nge kan hre lo, kan la en chhunzawm zel ang a, kan la hre zel deuh turah ngai phawt mai ang hei. A kaw chhung an hai dawn ni awm tak a ni, an ziah fai hmain tlem a upa deuhin a han khawih a, sakuh kaw chhung khawih hi har deuh nge mawni aw, a uluk khawp mai hliau hliau a, thisen te a lo tam thin avang hianin eng emaw complaint hi awm thin a, then lai hi chu tih lan rem lo te pawh awm thin a, tin tih lan hi duh viau mah ila ih a rem lo chin hi chu a en theih loh tawp zel ni kan upload hnu rei lo te hianin youtube lampang hian a rawn block hmiah zel a en theih loh hian a rawn siam a chulai khalai minute second chuti zat ah chuanin chutiang khatiang chu a awm a i edit loh chuan en theih loh ang. Tih te hian warning hi rawn awm thin a, message hi rawn thleng thin a. Chuvang chuanin fimkhur thilah siam that siam that ngai lo hian tian remchang laiah hianin kan han ti lang lo mai zel nia. Aw a ni pawn chalah lo vuah vang mai a va mawi dawn em a ti a ni. Hlim khawp mai hei a kap tupa ber ni awm tak a ni a. A vun khan han hlep hlawk a, hei hi Engtin nge kan sawi ang? Vahritai chuan thli thli dir kan ti mai thin a, an chal hmul sei lai kha a nia sakuah hian e lo phiat e lo ziat fai riau tawh mai, hei pawh a hmul sei lai la khabe ah ten vuah mawi an van inti dawn em, pasal tha sa kap thei sa la thei hmanlai kan pi leh pu te hun lai ang khan an ni ve ringawt mai dawn a ni. A duh ang tak chuan a la vuah ngheh theih lo a, aw ani chuan eng nge upa ber hi chuan A kaw chhung lampang a lo khel leh tan ringawt tawh nge la hmin chiah lo nge vawm let leh a. Aw then chu a a keih bawk a a tui hmel tiam tiam thin a nia thil ei hi ei tiam tiam zel mai a hei chu a vun a hriang hawng te pawh kan ti thei awm e a khawi lai vun tak nge kan hre lem lo a. A vun chhah lai a zang chhah lai te hi hriang hawng te hi kan ti thin a ni a, a tui viau turah a ngai phawt teh ang. Tun tum chu ni dang ang lo deuh khanin an hem hmin dana hi Mizo in a thuk phum kan tih ang reng deuh te pawh kha a ang ve sawt riau mai a, a hma kha chuanin mei an chhem hluah hluah ti khan an rawh hmin tawp zel mai a, tun tum chu hei a lingah te paw'n hem ve deuh ni awm tak a ni a. Mei an chhem alh hluah hluah lo tlat mai a, khi khi a pumpui vel nge mawni an khawih ve lai hi a khawi emaw lai ber chu niang a zai uluk khawp mai a, a hriang hawng te pawh a ni maithei. A hriang hawng hi Mizo chuan sakua chuan a tui lai ber kan tih thin kha a ni a, an bei uluk khawp mai a aw a zuk dah ve a, a ling tha lai a, a ur leh tawp mai dawn a ni a. Mei lah chuan chhawm uluk mai sia a thenah hei he lamah te an ti rem deuh a an han insawn kual vel a a then laiah an thuk phum ti tih deuh ve nge mawni a tui viau turah ngai teh ang an thil siam dan hi tun tum chu sakhi ah an te lawp a nih ber mai chu mizo chuan sakhi te kan tia khang family zinga mi kha an ni a te sanghal te leh zawng te an siam dan nen chuan tlem chuan a danglam ve leh ta deuh a. A hriang hawng a ni maw? A han tui dawn miah miah em? Ani pawh hei a hriang hawng a hmin tha tawh a niang chu a zai bawrh bawrh a ei ve leh mai bawk a a sakah hmul nen khi inchei nasa mai a vun nen a sa la thei ve tak chu ni turah ngai phawt ila a hriang hawng a han khel a. An ni ho hi kum 32 chawh rualin dam ang an nia. Amaherawh chu an immune system hi a chak an hrisel tha ti mai ang. An thil ei leh an khawsak dan ngaihtuah hi chuanin malaria a typhoid kaw tha lo tih vela thi hi tam tak hi an nih a rinawm a, an upa ber pawn hei an ei a, hat lah chu bal nasa tawh mai sia, a hriang hawng hem hmin chu a char ve viau in a rinawm a, umm a thial pawh thial nasa niau niau khawp mai, a tui viau turah ngai ila an ni tan chuanin hei aisa tui hi an hmu ngai lem lo a. ei pawh duh sela ah an hmu phak lo ti mai ang. Tin pawisa pawh pek hianin a hlutna an hre pha lo te an la ti zel a, kha Mizo ina Bushman kan hriat lar hmasak zi a, khang te pawh kha a hlawh kha eng atan mah ti lo an ti ve tlat a ni. A chanchin hre chiang te chuan mahse nia kan zuk hre chiang ve lem lo a. Ni ho hian an la rawh a, a eng lai nge an la rawh ve bawk ni. A sa hi ti hian an rawh vak zel mai a, in lamah hei aw an nu ber ti mai ang, ei rawng a lo bawl a, chaw a lo chhum ni awm tak a ni. Tukin chu sakuh sa nen tukthuan an ei thei dawn a, an hlim viau turah te pawh ngai teh ang. An chachhum dan hi dangdai leh pek bawk a, content dangah khanin kan hmu tawh tho in a rinawm a, maida nge aa ta niang aw ka tia, an chachhum hi buhfai pangah hi chuan chhum chiah lo deuh te pawh ang ka tia, tian a han hawlh kawi a, hawlh leh hliau hliau tawh mai a so tan dawn a, hei a kutah hian maida lampang chi deuh eng emaw chu ken a nei bawk a khi. Tlem tlem a thlak reng mai a, kheng khi tikawi tha tu tur nge maw ni ni dawn ni. An ei leh in han ngaihtuah hi chuan hrisel la rei tak kum 60 70 kum 80 chho thleng dam tur chu an ni vak lo ve deuh bawk a, an khawngaihthlak ang reng. Amaherawh chu tihian an khawvel hi an chen ve ti mai ang, an hlim em em mai a ni. Anmahni tawkah hian midang hi an ngai lem lo a, hmun changkang leh Ram changkang a awm pawh kha an peih lem lo. Zi a Bushman kan hriat hmasak bawk kha sawi leh ta ila, khatia film an shoot zawh khan an awmna ah bawk khan a kir leh thin a ni. Ani pawh kha hmun changkang ah khan awm ve thei dinhmunah khan a ding ve tho a, amaherawh chutian anmahni ramah bawk khan a a kir ve leh zel mai ni. Tian a mipa ho hian chaw an han ei a, hmeichhe ho hian a piah deuhah sawn an ei tur a ngai ila. An ni ho hi an khawsak dan hi dangdai ve, hmeichhia leh mipa hi a hran deuh hlak hian an awm a, hei hmeichhe lampang pawh he lam hian a hlawm deuhin an lo awm ve bawk a, an inbe ve leh zawk zel tih mai loh chu an nula ni awm tak a ni, a lai ve ang reng khawp mai. Fa engzah ngei nei tawh te pawn ti ni mai thei a ni an zawhnaah hian an tawng hi kan zuk hriat thiampui lem lo a, English an hmang miau lo a. Anmahni tawngte hi an ngaisang a, an hmang ve nasa em em a ni. Aw, hei an nula pawn sam a lo khuih ve nasa mai a, an sam khuih pawh hi a hau tak viau turah ngai teh ang hei a pheng nasa mai sia kir tha bawk a. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni se, khawngaih takin min la subscribe lo te khanin subscribe button kha min lo hmehsak zel ta ula, lo in enkawl tha ula, lo dam tha ula. Africa hnam mawl ho te nen kan inhmu leh vat dawn nia. Tin, hei ka hri tlang a, ka aw te pawh a dik lo deuh a, ngaihthlak te pawh a lo hrehawm mai thei a, khawngaih takin in lo hrethiam hram hram dawn nia.